Hei hi korban kan thuin hei a pawng a chuar ti ang vel kha ti hian a lo awm thin a enga ti nge chan kan ti chuan a then chu a ban leh a zak hi a in tiat lo wang ania mahse a then tam zawk ah chuanin thui ngil lo wang kha nichina mi ang deuh khanin a lem kan hmu ang deuh khanin a ngil lowa khatia thui khan a puar kual ang te kha awm thin ani chu lehlam pangah hian ti hian letlingil a lo en chiah ru aw khule hei a ngil meh lo hi helai hi in en anga ti laiah hian hitei en pon hei tah hian a kawi ta ni hei ngil deuhin ti hianin pot anga tah khanin a kawi a awm em tih kha maw kha kan en ang hei tuna pawh helai hi rawn puar chhuak a tah hian a lut leh deuh a hetiang te te hetianga a kawi hian hei tiang anga kawi hian a pawn lampangah khan en ula puar thin chuan heti lai tak pawh hi khu a chung kual hi in en anga tah hian hetah hian a rawn kual ta heti hian tian a kual lut a tah hian khu tiat dah pawh hian tian a kawi tlat khu tiang lai ho te te tlem te te tiang a thui dik lo hian a pawn lamah lo puar thin ani chu maw rual lo in lo lang thin kha kan hriat angai